pule ngai thatu te inwa in chibai le ve pule manai hian ram hla tak maya chuan lalram pakhat hi a oma chu lalrama an lalin ro a ren na hnuaya chuan mipui te chu lim tak le thlamuang takin an thin ani chu lalram huam chunga ram hnuaya chuan intereu te mai hi a oma chu in chunga chuan nula ni tak mai ma se bur chhor em mai thumhnu mumal tak poi in bel lo mi pakhat hi a oma ama chuan mihring hmelang pu in mihring pianang chia nei ve tho ma che ram hnuaya khocha char ani wang chuan mihring te nun anga nun chu a thiam ve lawa tu ma chen pui anei lawa wang chuan chungpu a chung ngai lawa mihring ni ma che ram cha ang mai in ram hnuaya intereu te maya chuan a khocha ve top mai ani amai ro chu ajila jam ve tho thina wang chuan mihring te chen na khochunga te chuan valutin mi ten an hmu lo lai chuan mi thil zur lai te alo la ru ve thina chutia mi thil zur a han lak sak lai te chuan anei tu ten lo hmu man chang te an nei thina thinrim em in an uma ama chu a bur chorin abal em bok nen mi te chuan an hua in an lo hmu chit thin hle ni a chan chin chu lalpo in lo sheve in alal rama mi pui te ta na nok sak nia angai wang chuan alal ram mi pui te an tha chuk na ani be se in chu nula chu man turin a sipai te chu thu apita a sipai te chuan chu nula chu zu in ram hnuaya a chen na in thleng chuan an thleng ta a nula chu in chunga atlan lut ve ngal wata sipai te po chuan a in chunga po chuan an valu chil le ta zela nula chuan a the to pin lo be le ve ma che ama aya tam jok le mi pa ni jok sipai ho te chu a ne don lo ni in alanga sipai te nula chu an man don lek to tia chuan chulai hmuna chuan monster ni tak mai hi lo lang thutin sipai te laka tang chuan nula chu arun chan chuak ta a kut sei em mai chuan sipai ho chu a tham ta a chuti lai chuan chulai hmuna chuan minister pakhat chu lo thleng ve in a doi tiang mang chuan chu monster laka tang chuan sipai ho te chu arun chan chuak ve le ta ni minister chuan chunula chu enin ahma chuan chang tho phi awa the phe ta a nula chuan lo lak mai chu a han tuma ma che tlem chuan a tim dewa minister chuan nula ne na chuan e tur chu la tur le e mai turin zaizirin alo shila chunula chu ari lo tram to em mai bok nen ministerin e tura alo ti boka wang chuan e tur chu la in tuiti takin a e ta a amai ro chu asiat mi alo chu chang tho ba chuan minister chuan muthil na hlo hi alo tel rureng mai hi alo ni a chang thop ai zo nu re lo te a chuan chunula chu amoda chwa em awang chuan chwa da chuan atluta topa eng ma she to lovin nget takin amu hil zui ta ni ti chuan ministerin thuwa pe kang chuan sipai te chuan churam noi nula maktak mai chu lal in lama an shwai hong ta a lal in an thlen pui nuwa chuan tanin lama tan tir talo chuan ministerin ti tura ashilangin chia hlotin chunula chu fai takin an han bual ta a ma se englai ma a in bual ngai reng lo ram hnuaya ram sa ti anga talvel ve mai ani wang chuan ti fai chu a hau tak em maya nileng maya an be nuwa chuan lai lama chuan an bual zo thei chok chawani amai ro chu thilmak deuh mai chu chutia an han bual fai tak sara chuan churam hnuai nula bur chhor em mai ni thin chu nula mel thatak mai alo ni reng maya chu chuan ama bual fai tu te ngei po chu a chung em maya a melan dana wang le anun dan mak tak mai te wang chuan mihring pa ngai ni po tu man an lo ringai mi alo kha ani a ma che ani na taka chuan churam hnuai nula bor chhor em mai chu
an lal rama lal fanu hun rei tak lo bo tu Amelia chu alo ni reng mai ni chia lo ho de chuan lal fanu Amelia chu thum no moi tak tak mai te in bel ti rin asam te bo chu moi takin an siam saka pin dan jang nuam em maya chuan an tir ta a amero chu tiang anga la ngai reng lo le jam nuaya mol mang taka khosamai mai thin ani wang chuan Amele chuan lal fanu anga an chei bo le pin dan jang nuam em maya hanom po chu nuam alo ti reng lawa chu wang chuan anin wang chuan tlan chua atuma ma che pon lama kongka an local box si wang chuan a chuak thei si lawa chu wang chuan a thin rim le thoi pik lu tuk chuan pin dan chunga thil chi sang te chu a chua sam ta chiam mai ni chu tia pin dan chung te alo chua sam chiam lai chuan pin dan chunga chuan mon char ni om tak mai ma se thlarau ang deuh box si me chia ruang amang pu hi aron langa lal fanu Amele ne na chuan lukham hi aron peta a Amelia in lukham chu alo lak vele chuan chunu chu akal bo chui le tangala ni pon lama akal chua the chuan si lawa wang chuan Amele chuan khuma chuan lukham chu da in a han khama amuta a reilo te a chuan chu lukhama wang chuan tui in amuhil ta siai mai ni Amero chu Prime Minister chuan Amelia in chu lukhama kham chu alo ngai motlat maya chia lo de chu thu pe in lukham chu alak bo tir ta a Amele chu alung oilo em a thinrim takin Prime Minister chu alo be le ta alukhaman lak saka wanga alung oilo awang chuan Prime Minister mai waka chuan apindana ama en kultura local chia lo mai chia te thleng po chuan alo be le ngal zel to mai ni amai ro chu Amele chuan tuna anundan thar chu ngaya aneya apum theina turatan chuan Prime Minister chuan do thei takin a thei to pachua Amele po chuan zoi yin anundan chu ngaya te alo nei ve chanin alo pom thiam ve shet zelani mon sarni om tak mai ama a Amelia i rukham lo petu mechia pho kha zantinin Amelia i munna bula chuan alo kal zia thina pon lama tang chuan Amele chu ron enin Amele po chuan alo kal hun chu alo ngak lel ve thin hle ni in alanga chu mon sarni om tak mai thlarau ang deuh bok chi chuan Amele chu thil bek te aron ken thina ni lal ina ni engemaw za thun a han man ve ta ka chuan Amele bo chuan lal ina nun chu nuam a ti ve tan ta a chu wang chuan zoi yin alo chor chuana ram hnuai le ram hnuaya a in te po chu alo thei ngil ve tan ta a kon fual moi tak mai ni tin a thar hak tur anei reng mai te e tur tui nai tak englai boy e tur anei te chia lo ten ama mo piang an lo pe ngal zel mai thin te chu nuama ti in anun ma sa jok chu ngai na reng tuna chuan anei to lawani chu wang chuan zana ama lo tlo thin tu me chia po chu tuna chuan alo thei ngil tan ta a ama chu a mu chak lo mai po ni lovin mu chu a pe lo em to a ma che chu me chia mon sar ni om tak mai chu lal fanu Amelia pindan bula chuan zantinin alo lakal sia tho thina ma che Amelia chuan alo mu pe lovin puan te chuan alo in lukhop sandai zel thina ni ma che chu me chia chuan Amelia chu anga yin angai to em bok ni in alanga Amelia chuan lo be dhulawa puana alo in lukhop san nuwa bo chuan tukver bula chuan la umin tukver chu akikle kar thina Amele ning lu tok chu akhuma jang chuan tho chuakin tukver bula chuan thinrim takin avakala isha thiam lovem ni hetiang ang thil tui nai lo le bol lo tak mai hi min lo pe chen to chu tuna chuan lal ina ka chenga lal fanu engpo eya in the kani to hi chuwang chuan min ron ti boy to reng chuang che atita je maya
Athu chei chuan chu thlarau chu atilungai hle ni in alanga ngui tak chung chuan akal son ta a chumi hnuwa chuan voi khatma Amelia I tukver bula chuan arun kal le to ngai mia lovani kumte alo liam tang hnuwa chuan lal chu aboral ta a lal aboral ta ka chuan Amelia chu a ai o in lal thutlenga chuan achu ve ta a ma che lal nu felle alal ram mi buite ta na mi thatak ni talo chuan lal nu nun rong le midang te hnuai chia ching tak mai ani ta joklat maya thil hote te maya te chuan thinri ma chingin chia hlo ho te chunga te chuan ain so sale chia mai thina chuwang chuan chia hlo ho te po chuan an hlawa abula chuan ngam patakin tuma anum ngam ngai mia lavani lalnu ani hnu rewak lawa chuan Amelia chu kumsom paria talo thlingta a apian cham chu lalina chuan ropui takin an loma bade kek te zaya an lo hlim em lai chuan prime minister kha lo lutin Amelia le July mona lo ho zong te po chong em tu thu chu aron puang chuak ta a voin hi lalnu Amelia pian cham anyangin inne na hian thulom tak mai kalo puang chuak do na ni khale maya hian keimale lalnu Amelia hi ropui takin lalina hian kanin nei do na ni ti in aron soi tamaya ama in chu thu chu anne na alo la soi thoi ngai reng lo bok nen chu thu chuan lalnu Amelia chu achungin alung oi lo hle boka prime minister ne na chuan engtin mo engtigang nge pasalata na kane du thu che ka soi to reng engtin nge kanin nei tu thu tu na ipwan mo the chu ti in lung oi lo ti sha takin alo zota chu vele chuan prime minister chuan Amelia dara chuan vawwanin insum sham te lalnu do tak khunga in sha thiam sham tu mangche he thil hi kala shil lok lo na che in itana acha jok turwang ani e chuwang chuan isha thiam sham ka be se ni thilom ja chu nakina ila sha thiam ve mayang ti in asoita a prime minister in chutia awa khoi hnuwa chuan magdeu mayin Amelia chu achong chuak thei ta reng lawa ashuka chuan rek tu omni ang mayin engma asoi thei talawa angoi tareng maya a chu nuam lo ria wa asian boka wang chuan thutlenga chuan ngoi rengin achuta ni prime minister chuan mipui hong ne na chuan kan ne tur thu shillok lawa karon puan deuh thu tawang hian lalnu Amelia hi azak dewani ka ring ma che lo mang ang lo ula engma hi ain thlak danglam don chuang lawania tuna chuan pian cham lom na le kanin nei tur lom na ni pa fomin hun hlim tak I mang zel tiang u ti in a han puang le ta a Amelia ero chuan prime minister thu choi chu hel em ma che engma a choi chwa thei to mi ala wang chuan thin rim ru deuh chung chuan alo chungoi ring otani Amelia pian cham an lumna party te an zo fel nuwa chuan Amelia chu apindan lama akalta a prime minister po chuan arun zui ve ngala prime minister a han mu vele chuan Amelia chuan thinrim em mayin engtin nge khatiang thu kha mi te ma a ipwan chwa thei chu inupui ni hi ka du reng hlei nem khang thile ti wang khan in hnuai tan in pindan thim taka ka khung thei reng cheti hi ishilavem ni alo ti ngal ton to na chuta chuan le prime minister chu insum zo to lovin amezia dik tak nen chuan Amelia ma chuan ain lanta a Amelia chu awapana akhabe a chuan chamin engtina ni khatiang te khan min chong khum ngam vele lo keima awanga hetiang din mona thei ni ti hi I thei hil ta ni me hle mai ka ven himna te lo chuan helai huna hian khosa thei po in reng lawa chin ram hnuaya I internet te maya khan bol hlo tak le re thei takin chen le te idu zo kem ni ani lo chuan thu oi takin hle ang che helalina hian nuam sataka inun hi man chun zom zeli du ne chuan ka thu oi hi iti tur chun chu ni e ti in avauta a prime minister in chutia a han bo chiam ta ka chuan Amelia chuan engma a suingam talawa
Prime Minister chu a hlo em awang chuan a ril ru hri umin amangang em a kanu khungai khungai takin local le ti kalau ti chuan ani min ngai dam sha mang che ti in atong chuak ta a chumin nu re lo te a chuan a chau em awang chuan tui takin amu hil sui ta ni amu manglama chuan anu le pa te pin dana alo oma makdeu mai chu lalfanu amile chu lalnu in apuma changa ashin chua alo ni mia lawa pon lama chang chuan mi pakhat hian lo pom lu tin lal hne na chuan a han hlan ta a lal chuan me chia ni ti sia chuan alung oi ta vak lawa ma se lal no chuan no te chu rang takalo la in lal hne na chuan me chia po ni se poina hlei nem ke mani in fa kan nei thei si lawa chuwang chuan atu po hi kan tan chuan a thave kani idu ni chuan nakina fa pa chu kan la le mai do na lum alo ti vata lalnu in alo du tlat siwang chuan lalpo chuan a sui buai chui du tabik lavani amile chu an falak mai ni ma che lalnu chuan adwa tin a mangai em a ama fashin ang chia enin duat le mangai takin a en kol thina ni Amelia yin kum thuma alo tlin hnuwa phe chuan lalnu chuan pon lama ti akal chua pui fo thina ram hnuai mun nuam tak tak maya te chuan alen kho thon pui vel thina ni ni kha chu lalnu chuan amile chu lal ina changa hlalu tuklo ram hnuaya chuan alen wa puya chuti la chuan chuam mang rual hi an ma chuan an run lang ta thuta laina na telmi alawin lalnu chu anron beita a lalnu chuan hliam na tak tuar ma che lalfanu amile chu a him thei be se chuan atlan chiat puita a chung chuam mang haute chu Prime Minister Khan aron kirte an lo ni a aru kalal chung kwa te chu lo phia ru in engtin tin emo an lal thutlenga chuan thut thei alo in be se ani van dei thak tak mai in lalno chuan hliam na tak mai tuar ma che amile chu mun him a thlen pui theita a ram hnuai in tereu te maya chuan atlan lu pui ta a amai ro chu julai mun a thlen nu re lo te a chuan a hliam chu tuar lovin ama chu aboral le ta thawani lalfanu amelia i chuti laya kumthum mi chau chu anu ruang bula chuan lung chetakin a chapta a anu chu kai tho tum chuan a thei to pin a wak waka ma se anu chu thi to miaw wang chuan lo tho chuak le tur aum to chi lawa anu chuan a fanu chu a manga em awang le alaina em awang chuan a thlarau po chu a kalna tu lama chuan kal thei lovin a fanu a ven him theina turatan chuan monzar ang tak mai thilmak tak maya chuan chan alo thlang ta a ti chuan a thi hnuwa po chuan lalfanu amile chu aveng him chhun zom ta zelani chung thil zong zong chu lalfanu amile chuan amu manglama chuan chiang takin a hmu veka chumi hnuwa chuan Prime Minister pindan chu a hmule ta a Prime Minister chuan thil tui engemaw hi alo chiam meka amile chuan makti taka a enring lai chuan amu manga chang chuan a har chuak ta hlol mai ni a har nu re lo te a chuan Prime Minister chu thil tui engemaw pura lo keng chuan lalfanu amile pindana chuan aron luta chu bottle chu alo en chuan amu manga ahmu nge khani ti amile chuan alo she thei ngala Prime Minister chuan intifel mel takin amile hena chuan ilo harto chu lomam hle mai na china ilaka ka che dan moi lo tak mai awang khan thupa run choi ka du a ka thupa choi na dan chuan he in tur ti tak mai hi kaloken sak bok che ni ti in aron soita a amile chuan nangma hi ni ti ro kan chung kwa min ti chevek tu hi chuan botula khan engthil nge pol ti in alo zota amile chuan ani na alo she chuak ta ani Prime Minister chuan aring ngala chu wang chuan in thu buai vel chu atum buai du ta lo lo a amile hne na chuan engtin nge thu dik ilo ria chua theita ka ifing reu hle mai a
ma chi ka kung lo dal tu hian engma ti thei ine chuang hlei nem idu emo du lo emo he thil hi ka intir ngei don che ni chuan I thinga lawanga amai ro chu engma ti thei lo le na shi tak tua rin hun rei tak I don ani ipa ang khan chuan chumin nuwa chuan ke hi ipasal kani to wangin lal thu thlenga thu in he la rampum puya he an ro rel tu kani to mai don ani ti in arwa manna ten tak chu apuang chuak ta veka botol chunga thil tui chu amile chu in lui tir atum ta ngala amile chu athei tu bin alo tang ve a ma chi a hne don lawani ti a sha da wang chuan mangang em main kanu min puite khongai takin min lo pui sham te ti in a au chuak ta a prime minister chuan hun engemaw chen kalta khan nangma nge yin inu chui not bo to ni lom ni I thei to paring pun aw mala tu ma chan pui tur che in an lokal don chuang lawani ti in alo soi elvela chu thu chu a soi zo man chau tia chuan amele nu chu pindan chunga chuan ron lu tin prime minister chu aron be ta a prime minister pho chuan lo be let ve in an pani chuan hun engemaw chen chu nasa takin anin be thun ta ni anu chuan prime minister chu a hne don lawa a hria dawang chuan amele chuan thil engemaw ati ve nge chulin a hria a chuwang chuan prime minister le anu anin be wailai chuan prime minister chu a thei to bana in awanam ta a van ni thlang tak mai in prime minister chu tukvera chuan atlata a amele nu po chu tuna chuan lalnu mel tha le nu nem tak mai amami ang chia kha alo ni le to a amele chu anubula chuan avakala kanu kathi palani ama a kalo no bo che wang khan khungai takin min ngai damang che tuna chuan helai huna omreng hi ka du to lo nangma ne na chen dun le ka du to ni ho ejam noya kan chen huna khan kan pani chawin ile le te ang ti in anu ne na chuan a choita a anu chuan nilove amelia ka fanu du tak nang hi lal chung khwa che chen kai kan shin chua ni lo mala helal ramalal no ni hi ichan vo ani tlat to ni chuwang chuan I tlan chia chan thei lawang helal rama hian ro rela ilal ram mi puite ta na lal nu felle midang te mangai nanga tak ni tumang che ani lo chuan he kan lal ram hi thendara lo umin mi thalo tak mai te kuta ala umanga chutiang ani chuan mi puite na satakin an twa mai don ani chuwang chuan ka fanu ram nuaya le thei ini to lawani ti hi pom mai la ka du ni ti in alo shila amile chuan ani le kanu lalnu kani don ani pu in ka kyanga umin thu min ron tu ni turin om ve rengang che o alo ti a lalnu chuan apoi ka ti le mai ka fanu ma che ke chu helai muna om ve reng thei hi kani to lawani ka kala hun to in ka shia tuna chuan ngai to omi ini to lo boka ka kalna turlam ka pan ve hun to ni chuan khatu cha che kha she rengla ro re chu thatak ni itum zel don nia ati a chuti lai chuan thil eng tak mai hi bin dana chuan lo lutin prime minister kha aronin lan le ta a lalnu chu aron be zui le ta a amma ana setaka anlo in be to wang khan lalnu chu a chau to ema wang chuan prime minister chu anne to lawa lalnu ane nuwa chuan prime minister chuan amile chu abe zui vele ta a ama chanpui tu rin anu om to lo bok nen amile chuan athi ve don ta ni nge ya angai man to a ma che chu de lai chuan van thlak tak mai in prime minister in ama a anu le ama be nana along man to atiang le ya lo le tring mai chu aba mu fu ta hlawa chu tiang chu rang takala in prime minister be nan chuan amang ve ta a ama tiang nge mang chuan prime minister chu anwai bo thei ta ni chumi nuwa chuan amele chu lal thu thlenga chuan thu in nasa takin ama po chu alawin thlak danglam to a
ama a lan ni swale nun rong tak mai mi puiten an nel that ngam reng reng lo ni thing kha tuna chuan lal nu fel le ngil nei em mai alal rami puite mangai na le sia thiam na nga tak mai alo ni to ni chu ba ka ama a an la ka moi lo taka alo che thin na ti hne na chuan ngai dam adil vek buka mini sarfel tang tak mai ten an hlom na hnuaya chuan amele chu lal nu fel le ngil nei tak mai fing tak mai ni in an lal rama chuan ro a rel chhun zom ta zel ani amele chuan ama mangai em tu atana in hlan ral vek anu chu a theng hil ngai reng reng lawa ram hnuaya anu tharau ne na an chen thin na hmun chu thatakin a chei bola chulai hmuna chuan thil hlu tak tak mai ti anu a hria reng na tura tan chuan ada a anu thalak lian tak mai chu atar boka hun ola ne changa phiang chuan chulai hmun chu avatlo zia thin ani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu ilongai thlang u sam number bakwana lalpa hne na chuan ka thinlung zung zung in lom thu ka soyanga ithil mak ti zung zung chu ka hria ti rang nangma chuan ka lomin ka hlimanga o nang chungnung ber iming fakin ka zayang chuti chuan lalpa chu hne chhia na tuar de dan chuan kulbing sang alo ni anga mang an huna te chuan kulbing sang alo ni ang ti chuan iming she tu te chuan an ringang che nang zongin lalpa nang ma jung tu te chu ikal san ngai chi lo ni tinin lalpa hne na lom thu soile ama fakle choi mo hi kan ti turani ti she thar le ila chuan lalpa hian ama du tu te ama jung tu te ama ngai ngoi tu te ama awreng thin tu te hi akal san ngai lawa i chuaring tu te kan ni angin har san na le mang an na kan to chang tin kan chung cha china ma che achang chuan kan be seile kan duangin kan chung chai chana te kan munghal mai lo thin ani ma che chutiang po chu ni se pathian hian kan chung chai na angai thalo ti na ni lawa ama kan be se a kan nga fana kan auze la ni chuan kan duang le kan be se angin chana mulo mai la lalpa hne na changin a umpui na le a thlamuan na kan chang nge do na ni